Awle YouTube lamah chuan video pahnih lai mai kan siam ta Republic a buaina chungchang kha side A leh side B kha rawn lang tawh ta a. Tichuanin comment lamah khan a hmeichhia lam pawh ngaihdam an dil tawh kha mawle tih video a eh comment kha ka hmu thin a. Tichuanin chu mu comment chu ka han zawng kual a tin a link te pawh ka han dil a thenkhat chuan min rawn pe te pawh an awm a tichuan comment pakhatah chuan a awmna hmun an rawn sawi a. Ka va hai vat a tichuan chu chu ka hmu ta a ni. Helaiah hian a hmeichhe lamina ngaihdam a dilna kha a rawn lang ta a nih chu. Engpawh ni se hemi ngaihdam a dil nei lo en phawt ta ila tha awm e. Heta han lo awm lo awm heta han lo awm hnai lai an ti nih chu. Nangmah kha upa ber emaw lo haw. Kan lak loh te lo het lampang lo hawi la. Ai amah ngei kha kan duh amah ngei kha kan duh tawngkam a thiam mah mah chantirah chuan. Chhuah lo in i hmel ka kan hmu duh a. Chantir ai tawng zawt zawt ang khan tawng zawt zawt rawh. Kan ngai dam ang che. A leh pe thleng tawh suh che aw. Awle kha kha nia enga tinge a kut tuak zawk in ngaihdam a dil daih a tih kha ngaihtuahna ah khan a lo awm ve a ni comment te kha an chhiar a hei social media ah chuanin a khawih pawl an awm a khawih lo pawl an awm a thu kal lam leh haw lam lo hre tawh pawl an awm a thu kal lam leh haw lam lo la hre lo te an awm avang khan ti hian kan sawi lawk ang a ni e a hmeichhia khi kut tuak zawk ang khan a tan tir khan a lang a amah erawh chu helai comment pakhat hi kan chhiar ang a tichuan a fiah mai awm e mama te berah chah hianin a phalna la em em lo hianin ih a lo dah ve aniang a scooty kha chu chu ah tha deuha dah sawn turin a lo ti kha a ni a rui pawh tawng thei vangin a beng ta anih kha tih chu pawh chu a helmet chhanah a beng ten te thenkhat chuan maw helmet chhan leh chhan loh kha chu kan hriatpui tawh lo tichuanin a hmeichhia hi a thin a rim ta em em mai a naute ho kha pun khawm ta mipa rual ho kha tichuanin mama te kha an va luh chilh kha an tum ta a home crusade an neih lai pawh kha zah zo lovin ah kha hmun thenkhatah phei chuan bike ten an pump vak vak mai a beng chhengin tiang khan khawtlangah buaina a rawn chhuak ta a kohhran upa hial te pawh ah kut thlak zingah te pawh an tel a chutiang avang chuanin ah buaina kha lo awm ta a tichuanin police ho kha an lo kal ta a hei he hmeichhia hianin hei kan video hmasa lamah kan sawi vek tawh tho a kut min thlak chu tiang khatiang FIR tih kha lo theh lut ve bawk sia amaherawh chu Thenkhatah te phei chuanin ih ka enge niang ka hnute ah te min tham sak a tih vel te pawh kha sawi tel tiin an sawi a ni post thenkhat kan hmuh ah chuan maw khatiang te tih tak nuai avang khanin ih police tan pawh khianin tih vak ngaihna kha awm lo va dawt deuh a FIR theih lut a nih kha chuan tin khatianga khawtlanga buaina rawn siam naute pun khawm a khawtlang te chi ai zawnga bengchheng buaina siam zawng an han awm a kha a republic veng te khian an haw em em mai an duh lo va mipui an then a rem ta a. An mahni zawk hian tawng ta mai mai a chutiang a naute pun khawm a khawtlang a buaina siam zawng an awm tak mai chu le tiin police ho in an ven him ngai hial khawp khan tiang khan a awm ta a ni tichuanin ih he khatiang a boruak a awm tak ah kha chuan thu chiang kha rawn lang chho ta niin a lang a tichuan ngaihdam kha rawn dil ta niin a lang a kut tuar tu zawk anga thang mah ni se ngaihdam dil kha ngai tlat mai a ni phuba lakna tura naute han pun khawm a han ti vel a kha maw kha kha thil chu kal lam leh haw lam chu a ni a engpawh ni se khawi lam mi nge nia tute nge hming tih vel tak lan kha chu thil tul ber a ni lem lo va tikhianin a chiang viau tawh a tin a ngaihdam dil lai video te pawh khi tak lan ngei ni se tih a duh ten a awm ta tikhian a hmel ngei te pawh kha lang se mask te pawh kha han phelh se tih te pawh kha awm a ni amaherawh chu an han in vawm zui leh han in chhui zui te kha chu a tul lem tawh awm lo ve tikhanin tih fuh loh man te khan tuar tlang. Ni turah ngai ila tha awm e, tute pawh hian in thil fuh loh chang hi kan nei vek a, tikhan thu kal lam leh haw lam kan hriat thiam berin a rawn viral hmasa kha chuan hmeichhia kut thlak zawk tu nia lang ah kha kan thiam lo hu mai a, mahse thu kal lam leh haw lam a rawn lan takah chuan a hmeichhe lampang chuan over ve anih chu mawle tih kha thu kha rawn ri leh ta anih chu, chuvang chuanin hmeichhia zawk a ni sia tia pawngpaw tan bawk te tin mipa zawk a ni sia tia pawngpaw tan bawk te. Tiang ti lo khan thukal lam leh haw lam lo awm huna kan nghak thin a, thenkhat chuanin ah kha kan nghak hman ta thin lo va, kan han indem dap bawi bawi thin kha a ni a. Kha kha helaia Social media rawn lang hrang hrang atanga kan hmuh theih tak chu ni. Awle ngaihdam in dilna kan tih takah chuan helai mi pakhatin ngaihdam a dil a, hei hi a mimal in tih mualpho ka tum vang a ni lo a, kan lo fimkhur zawk nan politics khawvelah hei hi tarlan ve thain ka hria. Ngaihdam dilna Pu Robert Romawi Royte hnena ngaihdam dilna a nei a, darkar thum liam ta ka post siam pakhat PMJVK Sumvai Bel Chhasawmnga hmanga sak Lawngtlai District Sport Centre ram chu Mampui Branch ULL ten an pe a, chu ramah chuan compensation chu awm leh siin chu compensation chu Pu Robert-a hian hup bovin Mampui Branch ULL te tih lawm nan leh an hming chhiat lehkhaw nan pickup nuai 12 man a pe tia post ka siam kha thubelh chian dawl lo leh inpuh hming chhiatna a ni e. Pu Robert Rawimawi Rawite chungah Pathian hmingin ngaihdam ka rawn dil e. Ka ngaihdam ka he ka ngaihdam dilna hi min pawmsak theih chuan ka lawm ngawt ang Lalhruai Tluanga pau chu a rawn ti ta a ni helaiin hei ti hianin a rawn ziak ve nang mai a. He thi hei engvanga thil thleng nge kan tih chuan amah Pu Robert Rawimawi Rawite hian darkar 14 liam ta khan Ngaidam dil tura phutna a rawn ti a, ka ngaidam kher ang em tih erawh ka sawi lawk thei lo a ti thlap mai a ni. A thinrim ve thawkhat tina a ni. He dawt muhlum post tu hian darkar 48 chhunga dawt thu a post tih puang chhuak turin ka phut a, a puang chhuak a ngaihdam min dil lo a nih chuan dawt a post avanga tuar awm chi zawng tuar awm chi zawng zawng a tuar a nih pawhin mipuiin I dem rawn luih luih ang u, dawt leh a lem lem hi hnawlsuat na chang hrui ang u a ti rawn ti ta a ni chu. Hei lai hian a thu pawh sawi rawn tar lang a, kan chhiar vek tawh lo mai ang a thu leh hla kha chu kan hre tawng a. Khatiang kha a ni a, tichuanin ih Pu Robert Rawimawi Rawite hian ti hianin ama hmingchhiat leh zel nawh tur ha tian a rawn ti ni mai. Tun tumah hian hemi a mimal an mahni hrim hrim ka tihna ni lovin politics khawvelah hian dawt hi leng nasa em em mai a, thu dik nge dawt hi keini eng nge niang helaia a layman kan ti dawn em niang mi normal mi pangai satliah tan chuan hriat vek theih hi ni lo ni a inti hria hria hian an sawi huai tawh mai sia. Chuvang chuan inpuh hmingchhiatna kan tih te leh tiang te hi a politics dan alawm tia ngawi liam mai lo hian Pu Robert-a entawnna kan entawn tlakna kan sawi ve duh chu hetia Dawt a nih chuan hai lan ngam a, a min puh chhiatna pawh ni ta se hetianga i ngaihdam dil tur a inphurna te a finfiahna lo lo chhuak ang u han intih te hi a hun tawh a ni. Tunlai khawvelah chuan tunlai thalai te khawvelah chuan chuan chu thu dik leh dawt hi a hriat han hi har tawh a, hetianga an inpuh chhiatna te leh thil zawng zawng hi insawifiahna a ni emaw hetiang hi a awm thlap thlap zel hi ngai tawh a ni. Chuti ni lo chuan thu dik leh thu dik lo hi kan thlir hrang thiam tawh lo keini pawn maw? Chuvang chuan a bur bat a hrim hrim ka va fak na lampang ni lovin a chet dan a zawk hi a huaisin thlak a tia tiang a ti hi tha a. Tiang te chu inpuh hming chhiat te chu ah politics dan alawm tih ringawt loh tur. Politics hi then fai kan duh nih chuanin inpuh hming chhiatna te hi kan thian fai zel ang chu tiraw. Chu chu pawimawh lai ka ti nia mah erawh chu kan insawi fiahna te khang te kha mipuiin an pawm lo nih chuan an pawm lo a ni mai a mahse ngawih ringawt hi tha lo. Ngawih liam mai mai hi tha lo react ve thin hi tha. Chu chu rilru tet na a ni lo tih kha ka han sawi tel duh nih chu. I hetiang hi chin tih hmingchhiatna a ni ta. Kan future atan pawha kan eizawnna zel leh kan hnathawh zel kan politics khelhna tur zelah pawh min ti hmingchhe thei leh min ti nge niang hmel bal thei nih vang khan ngaih pawimawh hi tha a ni tih kha ka rawn sawi tel ve bawk a nih chu. Awle khati zawng ka tun tumah chuan ni se tun tum kan video chu ngaihdam dilna lampang hlir a ni e. Awle video dang te min lo thlir sak ula kan tih chhuah zawng zawng a hmuhnawm vek thei bik lo a nih pawn a hmuhnawm min tih zawng zawng te kha chu min rawn hlah lo turin ka han ngen chu a ni e ka lawm e. Ramhnuaiah hian hmeichhe naupang te hi lo kal a, kawng a bo ni ngeiin a lang a. In awm em tiin a han au vel a, a piah deuhah chuan kal pheiin chutah chuan dragon lianpui mai hi lo awm a, a hlau khawp mai mahse dragon chu han en chiang a, hliam a tur a ni tih an hriat chuan he naupang te hian dragon hnenah chuan hlau lo turin a ti ta zawk a, ka lo tanpui ang che a ti. Tichuan a lu a thal an kah luhna chu a han phawi sak ta a. Tichuan he naupang te hian a lu hliam enkawl damna tur a hriat thu a sawi a, helai hian min lo nghak la ka va la anga kan hnuai anga tichuan a dam leh vat mai ang tiin. Tichuan chu a lu a hliam damna tur damdawi chu a va la a, he dragon ah hian a han hnawih ta a. Dragon pawh chu a hliam chu lo dam a, tichuan a lo tha chhunzawm ve ta a ni. Heti lai hian a nu leh pa te chuan an lo zawng nasa khawp mai. Ella, Ella, khawiah nge awm tiin an lo au a. Chutianga a nu leh pa te an lo kal takah chuan Ella chuan Dragon tan a him lo ni tih hruaiin Dragon chu biru turin a ti ta a. Dragon pawh chu thuawi tak chuan a biru ve ta mai a. Tichuan le, Lalpa chu Lal Alaric an ti chu rawn kal ta. A fanu chu rawn zawng a.